Kapu damdo ina ko oma accident ka to ka. Engtin nge kha project ka ipuitli nang ka shelo ka hna kha zola ka du ni mai. Sir, ava boy thak ve chut po kala chut cha theilawa engtin nge tiang din huna na ka tho theyang ni. Chot ha dam na hlo ka pelo che. I thok theilo ni chuan bang ang che. Nang ang mi that chia hi ka mamo lovi. Sir, bil pek te ka nga ye engtin nge ka inwa man te ka ti anga. Chu chui boy na ni e ka boy na ni lo. Zan ina project ka iti fil thei chuan a tha ni meya ani lo chuan ka ba nang che. Hello? Hello, sir. Sir, enga tinge ka hloi ka chena ni a. A chan chu I chou chua. Ma se sir dam lo na wanga chol ka ni sia tiang ti chu office la minan tum. Kan office sa chuan chu tiang ro man na om lo I chola ni chuan I hlok ka ta ni ang. He tiang hi dan kal le thil thiang hlim lo ani tiang hian min ti thei lawang. Hei hi dik lo ani. Ani nang. Sir, ka va she thiam lo ve. Chungah kan office chokidar kha a chungah khan engthil ngi ti le kapi Do kan certify ngal ro. kapi stepa ka tol thupala ka ki ru hi ka tina a doctor rin chol ha dam turin min ti a office boy ka ron kal thei to ri lawang kapi I chuan lam chu a tha hle mai. lo kapi chuan lam ka siam lo doctor rin na sia ka lom I du chang ka mu theyang che Oh, ka she thiam me. Tho lo hlo lak I du dewa mi I ti dan chu. kapi intan hian kum som thum chuang na ka thok ve to a dot ka soi lo I chuan lam da chala chatakin na va thok ro. tuna chuan I she thiam to em mi inan hna ringot an buai puya idam lo na te an oi sak du lo che chu Ka ti pal tak zet ani kapu. Tuna chuan kapu ka she thiam to e kan na thok te hi mangai na nen kan enkol tur ani. Tuna chuan chunga hne na ngai dam ka badi lange. acha e